ina an let nu chuan shao cheng po ama ngaya bok a let le to a angai ang bokin kezin chu angai hlut tabi ke mu ati thei tura om chu atum lau bur he khovela ama tor thir thei tu chu ama chaw om thu shilin kezin po ama a chuan ron thing chile in lau thong tak chuan midangin anti don ani chuan a beile thei thu le ma se ania ni chuan engma ti thei anei lau thu chu alo soi ve boka shao cheng phone chu ron ri ta hlawin apu alo ni in puilama anu pui thar nen chuan kalwa turin thin rim takin ron shila shao cheng tan nyal chi ani law kezin chu rang tak in siam tura shilin in puilama an kalangai thu chu a shil ve ngal bok in puyan thlen chuan apu room an tlanga apu chuan shao cheng le kezin te chu room em mai hian alo mel dun boka engtin nge kezin chu anei thei zok lo zo tin abula anu shon jeng yu lo om ve reng chuan shao cheng chu ama ngei po in a shat ve le biak nga la tum thu soin alo in soi fi hlim ve mol mol boka shao cheng chuan anu pui ani to thu alo soi mau mai thunga apu chu a thin rim a apa thattu fanu nupuya anei tur chu a du lo hul hwal shao cheng la ama ang chi a lulul a din na nga ya ding het ve tlatani mai si a shao cheng chuan anu pui alo boy lo tura shilin mu chung kwa le company chu ani na tur taka anom zel tur thu chu alo soi ve thunga apu chuan ani chu nupui nei tluk ani to thu soin apa nen po intiam na an nei vek to thu soi ma se shao cheng chuan a hmangai tak chau nupuya anei tur thu chu alo soi ve mi a kezin chuan zoi te hian engwanga yan jing chu nei zok lo si nge ani ti chu lo zo tin shao cheng chuan a hmangai tak chau nupuya anei don thu a shil non le nga ta kezin chuan ala sha thiam chuang lo Mr. Mu putara thin rim la chu kezin chu mel khu in fang chung kolaka chuan eng ang chia a bangi an nei zo tin a fapa an tha sak to a tuna atupa a thlem lut le a ti in a thin chu a rim em a atyang mang chuan kezin chu wa ka tum tamai kezin hlau hlop la chuan shao cheng chu chan turin aw ngal ruaya shao cheng po rang taka kezin chu run hla khu in ator ai chu ator saka apu po thin rim takin a in so a shao cheng phone chu run ri hlawin a assistant alo ni thil thlen za na nula kha an mu to thurun shilin ril ru boy da khom na inami ani thu chu aron soi tamaya rang taka kezin chu melin ania ni ero a ring thei lawe rei po om lawin apu in chu an chwa san ta ngala ril ru boy da khom na in lama chuan kezin shwai lawa kalin a assistant chuan andin officer chuan a shwai ru ta mi pakhat hi pilpheng phunga chhuata lo ching thitirin shao cheng assistant chuan din bula mei chlo om ve chu kokin chengjing ru ani thu le andin fanu thil thlen zana abulamu ani thu chu a shela shao cheng chuan a sha chwa dan zo tin chu pa an ma a pilpheng phunga ching chi chuan din chu anor luya a fanu chu party na hmuna khan aron shwai tak thu soin room pakhata khoilui atuma chumi du lo thlabar tlan chianin anin ton tak dan te soin din fanu chengjuru chu alo bau mel hle chhuata ching chipa la chuan alaka an chet ngo dana chuan alom lo ve em a tunge ani an sha empty zotin hai chenga chung kwa thil ti thei ber mu chung kwa chu a me sha te an ni thu soin alo in soi thei ve na sa hle a chwawa turin a ti bok shao cheng chuan tlo thlu chua in ama chu mu shao cheng ani thu le awa she ngai lo ve ti in lo zot ve khawa midang ming manga lo in lak cham vel wak kha adu wak lawa jingru lama chuan kalin khamisa na thil thleng vela chuan ngai damadi la jingru chuan lo sha thiam lo hle a apa in ron signal ta ka chuan thiam taka lem chang zomin an mi zon ngei ni om tak chuan chong kam po a chhep thiam hle a shao cheng po in a thu soi nupuya anei tur thu a soi kha ala von reng thu shilin jingru chuan pangchang tak hian abula a omzel do nem ti in lo zot ve a akyang om turin shao cheng po na som tamak mai
an kalma chuan apanin a in biak fa lok du thu chu shilin shau cheng chwa ve le chuan jingru chuan apa hne na thil omzia chu azot ta nga la apa chuan thil ni dan kal mang chu lo shil zwai zwain mu chung kwanen in somna an nei theina rem chang chu ti bahla lo turin alo tina sa hle a Shao Cheng le jingru te poron lang le in an ina mun pakhata chuan shwain ta chuan omri turin a shila jingru chuan liana ti in a thlir kwal na sa hle a mamu anei phot chuan ti in a phone number a pe thlapa Shao Cheng mu tura kalmaya tum chu lowan betin zan hun man pui turin a som le tama umaya Shao Cheng chuan thiam takin lo nar thung arum lampanin akal san ta zoka Anum na muna thlen chuan Kenzi arum kong kabul lo kalo mu fel der to chu a mule masabera kalpel tamai lo chuan a kai tho le ngata jeng yu suprun ken chu a ei to empty zotin a lo la ei lo ti a soi ve le chuan ei tu ra shilin chawkalama a shwai zui ta nga la jeng yu sup siam chu tui ti mel vak lo hian kezin chuan a hopa Shao Cheng la in a ei zo hun nga kin lo chang reng boka tampo a ei ma chuan a pum lama tur tu oma wang chuan rang taka dokan chu tho sanin ba chum lam chu a pan rok roka man mo taka Shao Cheng an sui tum chu an mei thau tu nu ron kal chuan lo dang vatin rampon lama changa parsela don chu a ron pe ve che a Shao Cheng chuan ba chum ram mel zau zau chuan bom chu hongin adam doi mu chu a ei ta ngal Kezin zurei vak lawa dang lap le zoi takaron chuakin a chaw ema wang chuan a tludon tamaya Shao Cheng chet ma chuan mei thau tu nu zok chuan lo dom manin Shao Cheng hne na chuan an madam din mun chu a thawak lawa nyang ti in chung ko doctor ko mai chu a rota Shao Cheng chuan a ngai to na chu tilang du lawin a thi phalo tur thu soin a in thiar film san ta dai Zinga chuan Shao Cheng te omna lama jingru chu ron phein Shao Cheng chu a ron zong na samaya tu ma ama ngai sak tu anom lo bok nen a phun na sa man hle bok mei thau tu nu chuan tungia ni lo zot vatin alak mungai lo bok nen makalo ti hle a jingru chuan Shao Cheng omna zotin anu pui ni mai tur ani thu hoi sang wa hian a shila mei nu chuan an pu chuan nu pui nei to thu chu alo shil ve thung jingru ero in alo oi lo hle a ama nge yin anei tur thu atiam thu soin adu le ama po zo tur ti in Shao Cheng chu azong zuya rum pakhat kong kabula midang lo mu mu chuan makati hle a kong ka veng turin mia da hiale muti in mei nu chuan an madamani thu chu alo soi wata jingru chuan ram takina kai thau nga la an han in mu chia chu an lawin sheviang maya a chala me ro ani hau lo thunga engtin nge Shao Cheng anu pui lo ni dai thei zot phongin alung oi lo hle a Shao Cheng chu kai tho tum ma se kezin chuan lo dang ve tlat kai tho ani chuan alung oi don hau lo ti a sha a jingru la in ani ang ui a veng tu anei chu nga tan ma alo ti der law kezin la ril rulian bok a thoma rindana ani bak baka ui vaccine la lo alo ti ve deuh khera jingru thin rim le tuk chuan ben atum tamai kezin chuan akut chu lo chel vatin ama zok chuan ben tumin alek waya ma se Shao Cheng a chong thoma an du tok ta chau jingru chu alo pangchang na sanga hle a ama mu tum lo kala ni thu soin ma se kezin te chuan an phal lo awanga ui a le kut thia thlak tu ma pu in ano thei ang berin a chap der vela kezin chuan alo ei lo na sakher mai ma se Shao Cheng ro alung oi hau lawa engtia ti turin nge adu so tin ngai dam dil nan ui anga bau turin atima umaya kezin tan chuan a in za lo thlakin a hmunyam hle ti a shata ati du bik law Shao Cheng chuan run rek nokin a thu soi anga ti mai tur chuan a ti suya ani lo ani chuan voi thum shui shwa la wa ka ni zok mai tur thu soin kezin chuan shui shwa la wa chu alo thlang fe a meit ni na chuan shui la ngal tur a shilin alak chung chuan kezin chu jingru chu engwang ngai to bi ke mem nge ani ti lo zotin Shao Cheng chuan hun rei tak chung a Mizo na ni to thu chu alo shila
mei tin shwe ron pek taka chuan adar chu hlim lan sakin wa katum zeta ma se ama a moltu a omtlat ati thei ta ho lawa an mei ne na chuan akut ati bolhlo du lo thu shilin ama chuan lo chingfel tura thu pe in jingru nen chuan dining hall lam panin an kal ta daya mei chuan wak chu a she hmel tak zet tuk chuan an nei lai chuan jingru chuan no tak mai hian engwanga kezin chu ne nge ani ti chu azot ve khawa shao chang chuan papet mai ani thu soin ama a mu zo lo wang chawa thak tuata na a manani thu chu a shil tlang me a chumi hnu chuan kezin au tha tha thom she zuin shao chang chu a hlim hmel chuang hau lo thilan eizo chuan kezin hne na chuan in siama company lama kalve ngal tura thu pe in ama po in siam turin alu zuya jingru chuan bo a she zia sha in engtiknia emu chuan a hne na ngai dam dilin ala ti tir ngai tur thu chu ala soi fana shao cheng po chenwa tura shilin kezinero in anin chenle chenlo chu shao cheng thu thu ani thu chu alo shil ve khau company lama an kal nu chuan shao cheng chuan a office a kezin dara an vok na chu en non sak le nga ta a hliam te chu han me sak velin kezin tan chuan a she om hli a shao cheng chuan ama ang che a cheng ru chu za to turin thu chu a pe zui boka a assistant chuan an client ron thlen to thu ron shilin shao cheng po in lu turin thu chu a pe nga la chu pa le kezin te in mu chu anin mel ral mai shao cheng bok chuan kezin hne na jewelry design azir chin ti asia chu adikem ti zotin kezin po in azir ngei thu le ma se azir thwa tak lo thu chu alo shila chumi hnu chuan fan run jewelry design chu entirin ani na ang taka shil turin thu chu a pe zui ngal kezin chuan en wangwang nuwa design te chu an chatok to lo ti ashe thiama shalan kal chan po customerin an ngai san lak lo wang le an ming chat na wang chawani thu chu soi tlang ta me in shao cheng po chu alo bu nga ta fan run din mun chia ani thu chu alo soi ve bok a client po chuan ma son tur chuan soi sel na don sun thiama ngai thu chu lo soi ve bokin tho ho ram po ngai to chat mai an soi nuwa kezin chu mel le sewin a chwa san ta ngal kezin kalve mai tum chu shao cheng chuan lukai nen chuan engin zom na nge an nei ti chu arun zot le ta khawa do sui du hau lo thu soi suin kezin chuan nuam ti vak lo hian a pasal hwal ani thu chu lo soi ve maya ma se kum hni liam ta daya thil thleng to ni in lukai pon anin nei na ati top ta ka wanga ramdanga le khazir tura akal tak thu le ama chu mi ada na lama a om tak thu soin shao cheng chuan nui sok hian ama chu om lo se anin nei nge yang ti in lo zot ve le khera kezin po in mai thei ti chawin lo chang shao cheng bok chuan a hwat pha le do na ni chu ti in tha hian min du mai thei yang ati kwal vela ma se kezin ril ru ero alo ni ve lem lo mi khongai thak takan ni dun thu soin shao cheng chuan in se ru chau chuan ama chu a khongai thak thu chu alo soya kezin ero in a hmangai le angai san ber apa chan lain ani po in an chung kwa lim chin tak a chan ve thu lo shilin shao cheng chuan engim chu apa wang vek ani thu chu alo soi le che a phu tok chi ani thu thin rim tak alo soin kezin chuan a chwa san ta dai kezin chu jail lama changa run bia in apa in har satna ato thu an ron shil le tamaya rang taka jail lama chuan kal ngalin apa kut chu alo kang na sa le a na ti takin alo rum ve hak mai chap chung chuan tu ti nge ti sha chwa tumin cctv footage en tum ma se an lo phal I kho lawa ama ain tin na thu lo shilin kezin in damdo in shwaya du thu soi po chuan tang lai ni awangin du du a chwa an lo rem ti der si lawa chutia amang an lai tak chuan mo shao cheng chu sha chhuakin a hne na ngen le top mai chu atuma ama ero chu chuti lai chuan jingru ron lang hlulin kezin thabar mil te chu aron nui so le a chong kam manda na apa chu ama a intina anilo ti sha thiamin inrol na po anei ve ngei don ti alanga ma se ti thei anei chuang law
jingru la chuan shao cheng shat puina vek ani thu chu ala soita zela apa kut kang na satak chu en kola du bok nen damdo in kalpui mai chu adi le a jingru chuan voi thum ui anga bau tura shil le in athil du chu ati sakve don chau thu chu asoya sheeng angma se apa tan ati nge yangai miawa mitui luang zoi zoi chuan aza omna da tha in apa tan amel mama a tlom takin om ta boka jingru chuan doctor kau sak tura shilin nui hakin akal san zui ta bok kezin in lama ale chuan shao cheng chu thut khom na ruma lo thu runin khongya kalti alo zot ngal chata kezin chuan a shat vek to a ring thunga shao cheng ro in dakar somni pali chung a vel lo thu lo soin kezin chuan a tu ka chang chuan a thlen to don lo thu le a chau thu soin kalsan mai chu atuma shao cheng chu ron thawin kala lo la phal hau lo lukai nen an thalak chuan vomin engwanga soilo nge ani ti azot thata kezin chuan a hnena chiang taka soifia to thu soima se shao cheng chuan en liam ve mai mai thei tlat lo kezin chu shwain ba chum lama a phei puya ba ta pa chuan a du lo chung chu da lu tin kezin chu alo tal ve na sa hle a shao cheng ro in tu ma khoi thei ani lo thu shilin kezin chuan anin ton fu pal thu le a khoi pon anam son ngal thu shil ma se eng angare lo po ni se shao cheng chu alung adam zo chuang lo shawar chuan tlen fai tir tum ni om shim chuan a phu tang nge ka chum kha chu kezin chu damdo ina in entirin nawa pai thu a sha chuak ta hlau maya adin mun har sa zwal pha thei ti sha in aril ru chu a ha nga hle rizla lam zo chuan ho ngal mayin jing ru chuan lo zoi ru chu ni in nurse duty hne na chuan adin mun chu azota nurse chuan patient privacy ani thu lo soi moi ve bok ma se poisa apek ta ka chuan a thup seng le chuang bik der si law jing ru in kezin in nawa pai ti a sha te ro chuan a hlau thong hle kezin in a thlen chuan shao cheng chu wain lo in hlekin kezin a hmu chuan abula thu tura hnuk na in amamo thu chu a shil tamak maya khoi lue tum viau nangin kezin chu a thei pato pin lo in dang ve a baka a medical report chu a hmu mayang ti hlawin a hum khor ngal veka ma se a thoma shao cheng chuan she thawin chu sak tumin a be ngala kezin chuan lo hmu tir phal lowin a lo tang na sa ve hle shao cheng chuan a sha chak zwal pha sau thung ma se kezin chu van nei zo ka changin aka a hmuamin engtin tin ni mo alem thei tamaya shao cheng chuan chak le turin ti eng angma se a thei to kher lawang arek bet zui ngala engtika emu chuan ala thadon thau thau ti sha in that nga lo lo turin alo shila ma se shao cheng chuan a tha ta hlau thung shao cheng thin rim taka akal son nu chuan kezin po thawin kalson maya tuma ma se cheng ru bok aron lang ve le ta hlau irai ni lo mo ti in kezin chu aron fiam ti ti deuh khera kezin kalson tur chu ake lo khamin ma se a in pal lo hlau ama zok chu thai le tin atlut an noka shao cheng lo let ve che in jingru chuan lo hek le nga zat zat mai shao cheng po chuan ngai dam dil tur lo ti nga lin kezin in soi thiam na tur po chu angai thlale du hau lawa jingru zok chuan kezin chu nai thwa in hai cheng lama chian ko mu mal po anei lo thu te soi nualin ama ne na in siam chata du thu te chu a soi pa a pot deuh chot chota tipal ang deuh chuan kezin in rin ma in do kan tlang sira apum tau turin nam ta thuta kezin po apum domin avial ngal ngoi ngoya thia chuak zui bok jingru chu mang ang mel takina omvela kezin thi sen chu ron putin ama ero chu apira thu chu alo soi tak thlata chuan shao cheng po chuan athila wang ti in damdo in lama po chuan shwai du talawin an kal san ta dai an mai lo kalin kezin ron mu chuan a boy pui wata rang taka damdo in shwai tura lo nge nin anin shwai zui ta ngal doctor te chuan lo en kol thwai thwa in naw te le anu chu an him thei ta hlawa mei nu po chuan kezin in nawa pai ti a sha thei pha ta bok kezin nawa chiat ni nge ya in ngai po ala om thuan shil chuan a hlim ve kher mai
Jum khat company lama na an thola yin jing ru chu mi pa pahnih hruaiin an vakal le peka kezin chu hruai tura thu pe in kezin chu alo tang ve na sa hle a police call tur ten tima se jing ru chuan an call ani chuan an ban vek tur thu so yin avo zuya kezin du lo chung chu an hruai chhuak zui mun re tak pakhata in betura kalpuin kezin hne na chuan apum chu alatina tok lawanyang mo ti in zo deu khera kezin chuan alaka shau chenga omdan angcha chuan ative thei kherlo ti sha in jingru ero in an puini mai tur ni thu so in a thei ve nge lo ti thunga shau chengan asha chwa chuan boina lian zok a to tur thu soi ma se jingru ero in Asha chwalo na turin ti dana mayang ti in asha chwa kani po in alama chan tho a ring tlata kezina kele cha chuan kezin chuan lo nam son dorin atlan chezuya jingru le anaw te po chuan ngalin ma se wa ne thlak takin kezin chuan shau chenga tok ta hlol shau cheng chuan lo dom bet vatin a mu phak lo wa a om ve le engwanga boina tok zia nge ani ti chu alo zot ngal pang kezin chuan a thiam lo engma om lo thu lo soi ve ngalin jingru te poron thlengin shau chenga mu chuan aron in soi thiam le ngal char chara kezin chuan a kaunom na thu te ama po in sheve se chu a tiang tho chuan a ti ve ang ti in tinge ati chan a zo mia lo ti in a zot le sha ma shau cheng chu nui lek lek hian ati chan chu lo zotin jingru chuan do tin kezin chu a po le ngal char chara kezin lawin ro tum chu shau cheng zok chuan lo khap bet tla thungin ma se a soi zo chuan kezin chuan ama ma in chu tiang ing tin nge ati theyang ti in boina ron siam tu zok chu ama ani thu alo soi ve ta khawa shau cheng po chuan jingru hne na chuan a mu aron in lan to lo turin a shil zoi ve ta ngal anaw te chu a hruai son tir ta mak bok jingru an hruai liam nu chuan shau cheng chuan boina thlen reng mai ti in kezin chu a chwa ve nge ya kezin ero in engkim chu ama wang vek ani thu lo soi ve makin shau cheng chuan Mrs. Muni hi thil ol sama inga yem ni ti chu azot khawa kezin chuan Mrs. Muni alatum ngai lo dan chu alo soi ve thung boka ma se shau cheng chuan du thlan tur anei lo thu shilin a du lo chung motora chuan da lutin chak takin an in lampan chuan a ho pui zuya kezin chuan khalmang turin aw ve chok chok ma se a khalmuan pha ei lawa anin kotan thlen chuan kezin chu alwak ta that that renga shau cheng chuan ama po in zo tiang chuan om to ti sha in kezinin karwanga puma se angai chu a thawak lawa sup wang ani arin thu a soile ta ka chuan in to lo tura ti mokin in chung lampanin an kal ta ngal